In zavai chungah lawmthu ka sawi a, chibai ka buk a che u. Helaia kan lo kal dawn hian sawrkhar mai tur angin kan lo kal a, marawh chu van hmuna thlarau sual ho te kan ti dawn nge? Avangin sawrkhar siam kan tumna chu a tlawlh ta dawn niin kan hria, a tlawlhna chiah chu kan la hre lo va, dawn a ni awm e tih a ni a. Hei vawiinah hian zpm te nen agreement kan sign a, thawhhona thuthlung. Hemi thuthlung kan sign na hi tih tawp a la ni lo va, engtinge la kal zel dawn ka hre lo. Hetah hian sawrkhar siam dan tur a formation thlengin kan ziak lang vek a, kan sawrkhar lo din thei a nih chuan kan tih tur te Mizoram sawrkhar hnena beiseina kan neih, kan harsatna kan mamawh te thlenna kan sign tel bawk a, hei hi a lehkha in a awm a ni. Hei vawiinah hian social media ah Congress in mnf an bum a, an phatsan a, zpm zpm in Congress an phatsan ve leh a ni tih te a awm a. Ka sawi tak ang khan kan agreement hi a tawp a ni tih thu kan la hriat loh avangin min phatsan ah pawh chuan kan la ngai chiah chuang lo va keini chuan hei hi kan sign tlat avangin mnf te nen hian A district level ah PAC te leh unelected OB te nen kan inbia a, inthlan hma khan inthlan ah hian thawk ho vila kan thawh ho dan tur chu Congress in candidate a neih lohna ah Congress ten mnf an pui ang a, mnf ten an neih lohna ah Congress te an pui ang tih thu kan thlung a ni. Chumi kan sawi lai chuan inthlan chin chiah ni sela A piah lam chu la sawi that leh tur a ni tiin thu kan dah a. Tichuan, mnf lam hotute nawrna avang te pawh ni awmin kan hotuten an sawi a. A lehkha hi kan sign a, kan publish loh chuan hei hi a effective lo riau mai an ti e an ti a. An sign dawnin kei ka awm ve tawh lo va. Telephone in min rawn bia a. Hei kan sign dawn a, sawrkhar na pawh thawh ho kan tum ang tiin sign kan tum asin an ti a, kha lam khaw chu lo ziak tel suh u, kan inremna minute ang khan lo ziak rawh u tiin kei chuan ka va hrilh ve a, mahse a tum ang tih chauh chu a pawi lo ve a, hei an ti deuh tlat sia tum ang tih chu kan lo ziak belh mai nge an ti a, tum ang tiin kan ziak belh a ni kan inremna ah khan. Tah chuan Aizawl lam atang pawhin phone call te ka dawng a, enga tinge Congress takin RCA chhut tur i tih te min rawn ti a, ka ti chiah reng a ni. Lawngtlai AOC constituency ah candidate kan nei lova, kan thuthlung angin AOC vengah khin VC kan nei a, Coalition in a ding a, VCP kan chang a. An VC ten vawi tam tak min lo phone a, ka pu khawngaih takin minute nga chauh pawh campaign office ah thu lo sawi rawh, thing kah ah te an ti bawk a. Hman lo chung chungin ka va kal a, chutah chuan mnf te nen hian he bial ah hian thuthlung nei a thawk ho kan ni a, Congress in candidate kan nei lova, Congress zawng chuan thuthlung angin Congress takin RC a lo chhu rawh u ka va ti nghe nghe a ni. Chu chu kan thuthlung a ni a, thuthlung ka bawh chhe lovin ka hria. Inthlan zawhah erawh chuan tehkhin thu ka sawi nghe nghe a ni. Tom and Jerry ang kan ni ang. Tom and Jerry pawh hmelman um an um char char a, an man chuan an man hnu chuan mahni leh mahni sual leh thin ang hian Mnf nen hian sawrkharna kan siam dun ngei ang tih a sawi thei lo va, zpm nen pawh kan siam thei a, a tut nen ber nge kan siam dawn, MDC kan neih dan a zir a ni ang tiin ka sawi nghe nghe a ni. Chu chu video clip ah hmuh theihin a awm ang. Khami ka sawi kha ti tel duh tawh loin RC-a chhut tur a ni Congress takin a ti tih chin zawng khan chhuah a, rawn zawhna te pawh ka dawng nual a, chu chu kan thawh ho dan thuthlung a ni. Keini in a bik takin Lawngtlai AOC constituency-ah leh Lawngtlai Chanmari-ah by election-ah pawh Congress in kan puih a zar a, mnf candidate tling ta kha kan puih leh a, Congress zarah a tling leh a ni. Chu chu bial hniah nasa takin kan tanpui a. Mnf lam atang chuan tanpuina hi kan dawng lem lo. A bikim M Kawnpui bialah phei chuan an District Headquarter a an Secretary phei chu bjp lam tangin theihtawpin a tal a, mahse eng a ti thei lem chuang lo va. Chutiang ang chu kan thawh hona kha a ni a. Inthlan kan han nei a, result an han puang a. Mi beisei ai tam Pathian khawngaihna avangin kan tling chho ve a. Kan inthlan tukah, result chhuah tukah Vice President Pu Chhantea lo leng a. Engtinge niang, thawk ho ila tha kan ti a, keini in leader hi chang ila tam zawk kan nih angin a lo ti a. A nih tak chu PAC ah ka lo thlen ange ka ti a. Kan kal dan hi PAC hriatpuina vekin kan kal chho va. PAC ah ka thlen a. PAC meeting kan neih laiin kan hotu pakhat member pakhatin mnf lam hi rin duap deuh an vang ve male. Kan candidate kan MDC pakhat Pu Premo Kantia kha kan block president kal tlangin mnf hotu pakhatin lak chhuah theih dan a awm angem a ni kha tiin a lo dawr a. Chung kan hriat te chuan leh zpm lam tuna candidate CM tur ang deuh an han ruahman Pukung te a lo be pawl te pawh awm ni awmin PSC ah kan hria a, chuti chu thawhhona thuthlung hi sawi nghal mai lo teh ang u, i ngaichang deuh teh ang u. Anni hi tam ber an ni a, keini nen hian thawk hawk vang ti ila rin leh duap an lo nih palh hian kan che sual palh ang e tiin PSC in ngun takin a thlir a boruak a ngaichang a ni. Chutih lai chuan zpm hote nen keini pawhin kawng kan dap ve ngai nih hi tiin kan inbia a. An minister te, an advisor chu Chief Minister Political Affairs tih te nen kan inbia a, thu tawp neiin kan lo kal e an ti a. A thuphungin kan sawi ho va, nangni nena thawh ho hi kan duh a, mnf thawhpui hi kan duh lo hrim hrim an ti a. Engpawh ni se kan inbiakna hi kan em kan member te kan lo convey anga kan member te nen in inbe dawn nia an ti a, keini pawn kan lo ngaichang ve mai a. Tichuan anmahni atangin leader an inthlang fel ta a, MDC te legislature party lo bia ula lo inbe rawh u an ti a. Kan inbiak dawn chuan kan inbiak dawn lai chuan Pu H. Zothangliana MPCC General Secretary Ex-mla a awm ve a PAC ah hian a ni in a va bia a mna zpm leader chu hei mnf nena kan inbiakna hi kan ti tawp dawn em mi nangni in rin tlak dawn em han ti a lo ti tawp rawh u kan rin tlak ang zan dar riat ah Kan party aiawh, kan MDC aiawh leh nangmahni aiawh lo kal ula kan inbe dawn nia an ti e, a ti a. Tichuan zan dar riatah chuan kan inbe ta a, he thuthlung hi kan sign ta a ni. Hemi chungchang thuah hian thil hriat fuh loh deuh awmin ka hria a, kei hian leader hi ka claim lo va, Pathian min hruaina hei chen ka kal tawhnaah hian Vawi khat mah leader ka la claim ngai lo. CM ka nih dawn pawhin leader ka claim lo. Pathian leh mipui avangin CEM pawh vawi hnih ka lo ni ve tawh a. EM pawh ka ni tawh a, Minister pawh ka ni tawh. Minister ka nih dawn pawhin Pu Lalthanhawla hnenah ka kal a, ka pu, i thu thu a nia, Lawngtlai lamah awm rawh i tih pawn ka awm thei a, he lamah awm rawh i tih pawn ka awm thei a, i thu a ni rawh se ka ti a. I awm dan tur chu Governor in a la hrilh mai ang che min ti a. Governor in Minister appointment a siam tih pawh ka lo hre lo, kei mi mawl tak hian. Zan dar 12 ah Minister of State a lak luh i ni dawn e tih khan ka hre ve chauh a ni. Tun tumah pawh hian keimahnia CLP leader kan CLP leader kan thlang a, kan nauten ani hi senior deuh ania leader ni rawh se min ti a, leader ah min thlang mai a ni. Tichuan kan inbia a leader turin tuna CLP leader as tuna zpm an leader hei heta hming sign tu Pu T Zakunga hian thu a sawi a, thusawi nah chuan. A pa in a la dampui a, a pa hi kum 80 vel a nih ka ring a. Ka pa ka rawn a, a chhan chu mnf lamin CM atan an sawm ve reng tho va. CM ve theihna chance pawh ka nei a, engtin nge niang ka ti a. Pu Ngun Lian chunga ani upa zawk a ni a, CM tir rawh min ti a, ka pa thurawn angin CM atan nang ni la min ti a ni. Khatia min ti takah chuan lawm takin kei pawhin ka pawm mai a ni. Chuvang chuan hemi thuthlung hi kan ziak a, khatiang kha kan kal dan a ni a. Hemi chungchang thuah hian ka sawi tak ang khan tun thleng hian kan thuthlung sign-a kha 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 chu din ta lo ve tih a la awm lo va. Keini chu Congress party te CLPAC in mnf te nen thawhho kan tum ang tih thuthlung kan neih avangin thawhho a rem dawn loh thu ziakin mnf party hnenah patling takin kan hrilh hria a ni. Kan inbiakna chu in naute hotu thenkhatte zing atangin hetiang chutiang khatiang chu awm avangin remchang lo niin kan hria a, sawrkar siam thuma kan inbiakna chu thu a tawp a ni tih ziakin fel takin kan District President-in a hriattir a, a thawn a ni. Chu chu helai District Council a tuna sawrkharna chungchang thua kan kal dan tlangpui a ni a. Tun tuma kan inthlannaah hian Pathian hnathawh ropui tak a lang a. Kei phei chu hriat angin helai Dampa by-election ah khan kan hotute min tirh ve na avangin vawi li lai zan riakin ka chhuak a. October thla kha hun ka hmang zo ti tih a, inthlan result erawh chu Lawngtlai lamah ngaithla mai anga tiin Lawngtlaiah khian huan ka siam ve a, huanah te va riak ila va hahchawl mai mai teh ang tiin ka haw phei a, MDC inpek tuma haw phei ka ni lo. A chhan leh avang chu nikum December thlaah khan Lawngtlai Vengpuiah khian Vengpui leh New Vengpui a awm a, kan khua a ni a. Chuta unit hruaitute chu a join in an lo leng a, Ka pu, khawngaih takin kan bialah hian MDC lo inpe hram rawh, an ti a. Ngawi teh u, kei te chu mla ka nia ngai min ti tla palh riau riau ang a, siki sa hi ka dere palh ange tiin ka lo chhang fiam thu a, kan lo tawngtai ange tiin kan chhang leh mai thin a. A hnu an lo kal leh a, ziakin an rawn keng a. Join in an sign nghe nghe a, an biala MDC ding turin ziakin min pe a, kan lo tawngtai ange kan ti a, kan phak tawkin kan nupa pawn kan tawngtai ve nasa a, Pathian kan rawn a, kan kal dan tur te, duhthlan dan tur te keinin kan hrethiam lo, Lalpa i remruat anih chuan kan kawng min kawhhmuh ang che kan ti mai zel a. Tichuan September thla Lai District Congress Committee tangin kei leh ka fapa MDC ding turin ziakin sawmna min pe leh a, kan lo tawngtai ange ti bawkin kan chhang a, kan tawngtai ve zel a. Tichuan inthlan a awm dawn a ni tih kan hriatin October thla ah chhungkua kan sawi ho ve a, chuta kan sawi ho naah chuan ka fapa chuan ka pa, Ding tura min ti nih chuan ka ding mai ang a, amaherawh chu duh min thlan tir a nih chuan kei chu la din rih loh ka duh. A chhan chu nang politics ah i awm a, inthlanah kan hriat angin pawisa loin thil engmah tih theih loh a, tin kan fate enkawl an ngai a, hei an puitling chho an hautak chho dawn chauh a, kei insum ka zawng ang a, hna ka thawk ang a, Tian politics ah kal rih la a ti a, e chutia nih chuan heti hian ka ti kher a ni. Kohhran chungchangah chuan ni se ka nawr lui ang che, mahse politics ah i duhthlanna in kan kal ang, kan ding lovang tiin thutlukna kan siam a. Tichuan Lai District Congress Committee ah pawh ziakin Kumin 2025 General Election lo awm tura in mi sawmna zahawm tak kan lo hmu a, kumina tun tum atan chuan kan keini pafa chu kan din a rem lo a ni, min lo hrethiam ang che u tiin ziakin kan din theih lo tur thu kan pe a ni. Chuvang chuan din tumna kha kan nei ta lo reng reng a. Sawi tak ang chuan ka haw phei a, inthlan an puang zui ta mai bawk si a. Candidate tur pawh kha panga paruk bak hi kan hmuh pawh kan ring chiah lo va. An han ti a, pasarih kha kan han puang ve thei mai a. Hei kan hotupa hian nangmah i awm bawk a, kan President ina min thurawn angin a puan pawh lo puang la engkim kha i lo ti mai dawn nia a ti a. Party official candidate te hi party in a authorise na a ngai a, kan candidate hei kan official candidate an ni e a tihna lehkha pek a ngai a. Chu pawh chu kan hotupa hian kan President hian min rawn authorise a, candidate ka puang a, a candidate tu kha ka authorise vek a, ka sign vek a ni keiman, tah pawh chuan din ka la tum chuang lo a. Ni 12 nia khan ZPM in ticket an han puang ta a, Lawngtlai Vengpuia an ticket han puang zo chiah kha an mang a ang a ni. ZPM atangin pathumin an tum a, pahnih te khan engpawh ni se tlawm ngai la lo ding rawh, kan support hmiang che an ti a, ngawr u, chutiang ringawtin a din ngawt theih loh ka ti. Ka nupui Aizawl a awm a, ka va phone a, Hei min nawr nasa sia engtin nge maw ni dawn le ka ti a, kan nuin awlsamin a ding la ni mai lo man sawm che chuan a ti a, chu ti ringawt a ni lo, lo tawngtai rawh ka inti a, kan inah hian a rawn inruh chhawk hi ni ringawt mai a ding tura sawmna kha nu ho nen, thalai nen, pa ho nen lo kal khawm a, rilru a hah khawp mai a, mobile ah, whatsapp ah thalai hovin I khawfa ten chhan kan ngai a, i khuate chhan turin lo pen chhuak rawh. Kan duh che ni, theihtawp kan chhuah ang, an ti a. Rilru a hah em em a. Ding ila tla palh hlauh ila mla, MDC a ding tla nih kha a zahthlak dawn bawk sia. Rilru a hah em em a. Mahse, kan khuate Mitmeng leh hawi her leh an aw ka mi thenkhat pawh chuan tap chunga min lo phone te pawh an awm a ni. A nih nih ka ni mai ang tih chu ka rilru a awm. Lehlamah hlauhthawnna a awm bawk. Ni 14 kha last date nomination nomination file tawpna ni 14 a ni a. Ni 13 zanah ka u te u hi pahnih ka la nei a, nau pakhat dampuitu ka la nei a. Kan pu pakhat a dam bawk a, chumite pathum pali chu ka ko a, tinge maw ni dawn le, hei min sawm nasa sia ka ti a, chutih lai pawh chuan kan varanda khan min sawmtute khan la thu thap a ni. Ka nupa ber chuan a, Pathian pawi kan sawi palh ange, ding mai rawh a ti a. Chuan kha mitlaiah khan ka fapa ka rawn a, engtin nge niang hei Bawihte ka ti a, a tha i tih leh ding lan mai alawm ka pa i thu thu ni rawh se a ti a. Zana kan decision siam chuan ka fapa chu ka va kawh tir chu lo muhil tawh si a, tichuan zan kan mut a, zing kan tho a ka fapa lo kal a ka pa ding lo turin kan ti vek tawh si ngatinge din chu i tih leh i tlanga i mualpho lutuk dawn asin a ti. I min tlaiah ka rawn che a, aw i tha i tih chuan i ti lawm. Ka tia kan pa fa pawh chu ka inihrawk ti tih deuh. Ka ti vek tawh ti ngei na awm tawh lo tlak leh ka tla mai ang. Ka tia a nupui a lo kal a, pa engah nge ding lo turin kan tia kan tawngtai vek sia din chu i tih leh a lo ti ve leh bawk. A mang an thlak khawp mai a, Mara chu Pathian hnathawh ropui tak a lang a, ka nupui ka va phone a, hei i fate i lo hrilh rawh. Ding turin decision ka siam tawh a, siam tawh hnuah ti hian min ti tlat mai ka tia, a nuin a lo hrilh a, a hrilh tak hnu chuan anni pawh an hahdam a. Tichuan nomination kan file dawn chuan Sikendar te, proposal te, agent te ngaia awm thei ang ang tur chu local ta che u mawle ka han ti a, an local chu Mak deuh deuh mai khan zpm nghet deuh deuh te, mnf nghet deuh deuh te khan rawn kal khawm a, enga tinge i lo kal ve kan tih chuan a nangmah i ding dawn a an ti a, ka thinlung hi tui ral vek chuan chuan ka lo kal lo kal lo thei lo an ti a, an bang phawk phawk mai a tikhan nomination kan file ta a, hei Pu Muana te kan MDC te pawh hian ka ding ve dawn a ni tih kha an hre lo, chu a puangtu tur ber kha puan pawh ka ni tawh lo ticket candidate a ding dawn tih pawh kha. Last date of nomination ah khan Filing ah khan kan ding ve ta chauh kha a ni a. Pathian hnathawh ropui tak a lang a. Ni 14 a ni a, tichuan inrinni ni 15 a ni a. Ka va dinna tur bialah khan hei Baptist chuan ABC an tia, keini chuan RCC kan tia, khawmpui thlenna khua ni nghe nghe a. Va campaign kha rem tawh bawk si lo a. Khawm pahin khawm banah in hnih thum chu kan kal a, thaw tanah ka bial te hei kan naute ho bial zawng zawng tlawh ngai dawn si a, campaign office hawng hmasa ber mai ngu lawm luh tur ang ang te lawi in rawn ula kan ti a. New Vengpuiah chuan tlai dar thumah campaign office kan hawng ang kan ti a. Programme kan han hmang a, lawm luh tur kha voter 28 an lo list a. Lawmluhna programme kan nei a, hming kan chhiar chhuak a, chhiar chhuak zo a thu ka han sawi kha, thu ka sawi laiin he mite pawh zia luh ber tur min ziak lut ru an ti an rawn ti a, vote thum chhungkaw pathum kan ziak lut a, chumi kan puang zo chiah chu keini pawh min ziak lut ru an ti a tia an rawn lut sup sup ta mai a, kan lawm khawp a, tichuan a vengpuiah zanah campaign office hawng leh ang kan ti a. Ar lo bu chiah rel a kan ti a, Vengpuiah chuan kan zanah program kan han hmang leh a, an VC te, mnf VC te, zpm VC ina form na a ni a, VCP hovin VC member te nen voter 260 kan han lawm lut a, tichuan party tang hrim hrim leh neutral atang khan 500 leh tih kan lawm lut a, ni khatah khan 170 kan han lawm lut tawp mai a, a ropui khawp a. Kan chairman in a sawi ang khan Pathian khawngaihna avangin MD election hi vawi sawm lai ka lo hmachhawn ve tawh a, khatiang ang kha ka political life ah hian ka la tawng ngai lo reng reng a, tikhan a boruak kha a alh hian a alh pup pup mai a. Kei ber pawh chu campaign hman tawh chuang lo chuan hei kan naute ho bialah kutah Tuichawng dungah Burma border ah kalin Ngengpui thlangah hian MDC constituency pariat kan nei a, candidate kan nei vek a, ka bialah hian MD mla anga ka bialah hian MDC bial 11 kan nei a, bial sawmah candidate kan nei a. Bial khatah erawh chuan Lawngtlai AOC kha kan neih lohna a ni a. Khang zawng zawng kha ka fang chhuak vak a, khawt tinah thu ka sawi a. Tin hei Pu Simuanthanga bial Lungpherah te, Siachangkawnah te, Lungzirhtumah Bualpuiah, chu chu Lawngtlai East bial a ni a, chungah te pawh chuan ka kal chhuak vek a. Ka dinna ve bialah khan rei pawh ka awm hman lo nih chu. Ni nga chiah ka awm a. Ka zin karah kan workers te thahnem ngai takin an lo thawk a. Voter 61 lawm luh tur a awm a, Pu Zodin Tluanga kan hotupa lo kal khan min lawm luh sak nghe nghe a. Tichuan New Vengpuiah khan zpm Unit President te, mnf VC member kan lawm luh bang te ho te kha campaign tawp ni a khar ni ah khan vote 121 kan lawm lut a. Vote 1000 chuang kan lawm lut a, vote 1022 vote ka hmu ni. Kan lawm luh chu kan hmu zo kim in ka hria, a ropui khawp mai a. Tichuan kan MDC te pawh ti hian hei beiseina kan hotute bik takin MPCC a kan hotu te, kan President te, kan Senior Vice President te, kan Treasurer te leh hei kan Vice President Pu Zawna te, Pu Zodintluanga te leh kan ex-MLA te Pu Rindika te, Pu Lalrinawma te leh Lunglei lam atangin Lunglei DCC President Pu Mathara leh a naute ho te leh Saiha lam atangin MADC a kan MDC te kan party hruaitu te leh Lai District Congress Committee a kan hotu te theihtawp in kan tang a, theihtawp in lo chhuah a, chumi rah chu vawiinah hian kan seng ta a ni, a ropui ka ti a. Kan hotu te thawhrimna tun tumah khan Nang bik, nang va kal rawh, nang va ti rawh ti ni lovin kei, kei, kei tiin thahnem ngai takin kilkhawr zawng zawng te an hrut chhuak a. Chumi rah duhawm tak chu vawiinah hian kan hmu ta a ni. He kan hlawhtlinna hi keimahni thawhrimna piah lamah a tihlawh a hlawhtlinna min thlentirtu chu Pathian a ni. Pathianin Kan party mal a sawm a, Congress party ah kei phei chuan ka zin report ka pekna revival a thleng ka ti, har tharna a thleng a ni. Congress MDC lo ni tawh, Congress chhuahsan tawh te an lo let a, Congress VCP lo ni tawh reng thin, kan opposition tak avanga min chhuahsan ta te an lo let nasa em em a. Nilai thawh nilai nia Nilai nia bial fangin ka chhuak a ka sawi ang khan hei kan hotute kan MDC zam tak tak te bial tlawhin ka kal a ka zin chhuah a kan kalna kan khawt tinah Congress room thar kan lawm lut a. Ka zin chhuah a ka vawikhat ka zin chhuah ka kal khawthlang lampang ka kalna khan vote sangkhat leh zahnih vel kan lawm lut a ni. Chuta kan lawm luh ho chu Congress lo ni tawh thin, mnf a VC lo ni tawh lo ni ta te, VCP lo ni ta te leh an party a hruaitu Party danga lo ni tawh ta te kha Congress ah an lo kir nasa em em a, revival Lawngtlai District ah chuan a thleng tak zet zet a ni. Mi ten MDC pathum pawh nei turah min ngai lo. Vote chhiar dawn darkar thleng pawh khan pathum inneih chuan innei tam hle ang an ti a. Kei erawh chuan pariat a nih loh chuan pakua Hi chu kan nei ang a tih keimah assessment ah chuan a ni a, Mara chu pahnih erawh chu kan beisei tak pahnih bial hnih erawh chu kan loss a, pasarih kan han tling chho ve ta kha a ni a. Hemi thilah hian kan hotute thawhrimna Pathian mal a sawm a, tun tum atan chuan thil mak em em mai chu chung lam hian min tanpui a ni. Chunglam tanpuina kan dawng nasa a, ka biala ngat phei chuan a ni leh zual a ni ka va din ve na bialah hian a chhan chu keimah ka campaign hman lo reng reng a, Thlarau Thianghlimin a campaign a, Delhi ah khuan keimahni Lainu tawngtai sak thintu hi ka nei a, phone in min rawn tawngtai sak a. Nangmahni campaign a ngai lo, Thlarau Thianghlim in a campaign ang. Hahdam takin lo awm rawh min ti a. A tak takin chu chu kan hmu a ni. Mite thinlung a tui ral a. Mi ina ka va luh ve hnih khat pawhin vote dil a ngai lo. I lo ding hi kan lawm lutuk. Lo ding lo la chu vote kan thlak lo vang kum tun tum chu kan lo ti a nia. Kan vote dawn che tih te, kan vote ngei ngei dawn a, kan in hi mi lo hmuhsak ve hrim hrim rawh se tih te kha kan thudawn tam ber a ni a, chu chu a tak ram a thleng a. Vote sangkhat leh zariat leh 20 a tla a, vote 122 ka hmu a, ka khingpuite vote Min zat lohna kha 236 in an pahnih vote belhkhawm aiin ka hmu tam nghe nghe a ni. Hei zawng zawngah hian eng dang vang mah a ni lo. Pathianin min thawhpuina leh Pathian khawngaihna kan channa liau liau a ni tih kha report ah khan kan sawi duh a. Tichuan vawiin hi hei keimahni pual liau liauin MPCC a kan hotu kan President te, kan Vice President te, kan Senior te leh kan Treasurer te leh kan hotu duhawm tak tak ten hun min buatsaih sak a lawmawm ka ti a. Thuhma ka sawi tak ang khan helaiah hian helai program siam lai chuan sawrkharna nen hlim takin hun kan hmang dawn emaw kan tih laiin a sawrkhar lo lamah kan awm leh rih dawn niin a lang a. Eng pawh ni sela Engkim hi kan thatna turin min thawhsak thin a ni a tih hi sawrkharna leh Lalna ringawt hi kan tana tha ber tur a ni lo a niang. Tun huna hetianga kan awm te pawh hi Pathian remruatah pawm hahdam ila. Kan hun hi chu engtik ni emaw chuan a la chhuak ve ang. Pathianin min hruai zel anga Congress Party lai ramah khian thil pakhat kan sawi leh hlek duh chu Lai ramah khian Congress Party in sawrkhar a kaihhruai loh reng rengin kum 50 kan kal tawhnaah hian sawrkhar stable government a ding ngai lo. Mnf sawrkharah ngat phei chuan tuna term kan kal liam takah khan Kan CM ina kan MDC te kan EM te bjp a min penpui deuh vek tak avang khan kan chhe ta em a, chumi zar chu mnf in a zo va, seat 25 seat 20 an la a ni, an chak rem rem tak a ni. Mahse sawrkhar an kalpui thei chuang lo reng reng, kum nga chhungin CM panga an awm hman a ni. 25 20 MDC neih te chuan nghet taka sawrkhar kal awm tak a nih laiin a kal thei tlat lo. Tun tumah pawh hetianga inremna kan neih takah chuan CM ka ni dawn anga han rit ve takah te khan ram mipui an lawm a ni. Nimina pastor pakhatin hemi boruak a hriat a mi rawn phone na phei chuan Chu chanchin chu midang inhria sela tap chungin an tawngtai ngei ang, an rilru va na dawn em a rawn ti hial a, kei hi engmah ka ni lo. Pathianin min chawi mawi ve thin a, min chawi sang mai a ni. Ka thinlung a awm thin chu Lal Isua Jerusalema luh khan sabengtung kha engmah a ni lo. Mahse a chungah Lal Isua chuang tlat a, sabengtung kha chawi mawiin a awm ve mai a ni. Chawimawina ka hlawh ve mai a ni. Chutiang te chuan kei hi chu engmah ka ni lo. Pathianin min hruai thin a, min chawimawi thin a. Tun huna hetianga bum a kan han awm ang tur deuha an lang te hi Pathian remruatah pawm hahdam ila, pawm vek ila, tawngtai sak zawk ila a thain ka hria a. An kalna tura pawh an lo kal thei nih pawhin sawrkar tha tak din sela. Kan ramina mamawh, lai ramina mamawh ber chu Ram hruaitu tha, sawrkhar tha a ni a, sawrkhar tha kan din dawn emaw kan tih laiin mnf te pawh khan CEM tur pawn min offer alawm. Si a hnuah khan pariat kan awm a, lo kal rawh u, i thawk kho ang u, CEM atang kan duh che, kan pawm vek che an ti a, mahse anmahniah khan Rinna kan nghah tak loh avang leh ruling lam na nana chu kan thawhpui thei nih chuan kan council in leiba tunah hian pensioner ho hlawh ba ringawt khi nuai 2500 chuang an nei a, chu bakah salary shortfall a saw chutiang vel 2000 chuang an nei bawk a, nuai 5000 vel leiba in an awm a, tuna sorkar zpm sorkar a lo ding thei nih chuan. Kan ram mipuite leiba te rulh sak thei sela, hetah hian keini point kan lo sawrkhar tlang dawn a nih chuan tiin a point ah kan telh nghe nghe a ni. He kan point ah hian ram thil vek kan dah a, marawh chu kan beisei angin a kal dawn ta lo niin a lang a, a lo kal a nih pawn eng pawh ni sela. Pathian hmangaihtu te ama ruat anga koh te tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak thin a ni tih hi pawm ila. Tirual chuan hei kum a thar anga helai pawh AMC kan inthlang leh dawn vawiinah hian Congress party-ah hartharna thleng mekah hian he hartharna daltu hi ni lo vila. Chumi te an luh chu, an lo luh chuan keini chu kan chhuak mai ang tih ang chi maw? Chumi te tel ve hrim hrim ka duh lo tih ang chi ka chu revival ah a thleng thei ngai lo. A rui nen rui lo nen, ah deuh nen sual deuh nen pawh i awm ho ang u, i inkhung khawm ang u, i thawk ho ang u, tu pawh lo kal duh chu i pawm ang u. Kan hotu hlui te pawh lo let leh rawh se. Hosea lehkhabu-ah, Min pawtsawm, min vaw tawh na, min tuam lam leh dawn a ni. Hmangaih ngai lo kha hmangaih ka ti ang tih ang khan kan hotu hmasa lo kal tawh te, lo hming chhe deuh te, lo bal deuh an awm nih pawhin haw u an lo let duh nih chuan Congress haw runpui thleng thei tur hian keimahni hian tu pawh i lo welcome ang u. Helai Bhavan-ah hian ka sawi tawh. Rawm ziakah. Nangmahni lam tal chu mi zawng zawng nen inremin awm rawh u, a ti. I rem ang u, rem loh i nei lo ang u. Chu chu kan sawrkhar lehna tur a ni ang tih ka ring a, kawl eng kan nei. He kan kawl eng hi timittu ni lovila, kan chairman in a sawi ang khan chhim lam atanga Congress a sawrkhar dawn chuan a rawn alh thin a, tunah pawh hian mei de a rawn eng tan a ni. He enga hi timit lovila, helaiah hian AMC kan inthlanna turah pawh hlawhtlinna, chakna kan chan theih ngei na tur atan rilru zau tak puiin i inhawng ang u tih kha kan sawi ve duh a ni e. Christmas leh kum thar hlim taka leh dam taka hmang turin ka duhsakna ka hlan a che u, ka lawm e.